zofa te hian pura hi kan lo thamuan pui ber mai kan la no pan deuh lai chuan mi nial dang thiam le tong kam ngei om thiam kha kan lama tang se kan thamuan pui thina ataka insual tak hi chu a thleng meu lova chu wangin insual thiam tak a in ne so taka in deuh so thiam kan nei chuan kan thla muang song thrin ma se kan dem om bik lova Mizoram chunga thil dik lo alo thlen poin adem na thiam hi kan thamuan pui thrin ani rom ni tirong Paul le committee nevin nat taka adem to hi chuan kan dam huai na khriata social media khangin nat to ka adem to chuan kha ne mai ti in kum khat la bu thar to ang mai in kan muang deng to mai thrin ma se an nu zel chu kan khathui to lem lova nat taka dem an ni to wa ma se thatna la ya om ve tho mai nat taka mi deu so an ni nu le in vo pung thiamin a in vo pung chuan le lam pol ho chu an tim pha fo zel ko fana po rongbol tu mi nial dang thiam nei hi kan thamuan pui ro tlat zel Mizoram hian tong kam thiam mi fak thiam mi hau thiam mi dem thiam chu tiang chu kan lo lom viau maya nataka mi dem ve ngai do chu kan dem let zok mole thu soi thiam tak thlengin kan tam pha reng ani chu tiangin kan ram rowel khol thlengin thu soi thiam mi thamuan thiam be se na siam thiam tong kam thiam mi dem thiam le in soi thiam kan milom tak ang quality nei tho em mai chief minister kan nei hi tu man mak kan ti om love chu wangin ke chuan zofa te hian pura hi kan lo thamuan pui ber maya kan du ber mai le kan duang tak quality nei tha ni ti hi achiangin ka khia enge ingai dan comment lama khan lo soi vela Mizoram me puitena kan du zong le kan thamuan pui zong hi kan thlak dang lam huna chu tiang ang quality nei chu chief minister kan nei le mai don ni in ke chuan ka khia ni